Russia chuan nuclear ral thuam chu kan hmang lovang tian soi chiang theilo Putina ayo a trong chuak te chuan kan ram ven himna ta na hlau omani chuan ral thuam hlau om berpo kan chele kang ti chu an soile ta dum mai Russian President Vladimir Putin apoin Ukraine ram buaina kalmeka nuclear ral thuam chele ka ngai thula tin in buat saina nei turin thu pek ati chuak ti khothlang ram chanchin bu te chuan antarlang Russia hian hypersonic missile an man nuwa aya thokna jok manan hlat vak lo ninan soya Putin a chet ho dana tanga alandanin zoya nuclear in dona cho chua atum ti entir namayaniam ti chu zona om ania athu pek te hian Kremlin official te abarak hai takzet tin Daily Mail le The Mirror chanchin bu te chuan antar langani an soidanin Putin a hian Russian ruai tulok ho po nuclear in dona achua thula in thiar chua danjirna evacuation drill nei huna telngei turin a riatira President Louis Dmitry Medvedev baka Parliament House pahnia an speaker veve tele amirin zong thren khat te hnena ral thuam hlau om nena in do chungchang hi a hril to antini heti lai hian Putin a chung te omna chinchang hriatani lawa Putin a hian Ukraine nena an in do na tang khan a chung te chu a hmun an thup tak tlat Siberia rama altai tlang chunga tomim na tur hmun changkang takan buat sai leithnoi khopuyan siama athuk ru ni te in an soyani Russia hian ral thuam hlau om jok nena chal tau pui anei vai chuan engram po ni se Putin a hian a soyang takin a chemai dona hriatna alian ta hle in do pui a thlen thula himpiala tomim na hmun sky bunker an ruah mana an la pei fello nia soite a om ta deuh dewa sky bunker phei hi chu Russian chanchin bulamin an lo soito a thudikani chi MT ro chu a chiang chi a lo thung khothlang lamei jen te chuan Putin a ngai tuana hriat tumin aril ruput mango mang hriat chian ani theinan an beina sa emema ruah manna siamani dona thlir dan rang te nu chona kalkhat taka thutluk na siam thrin ani ti hi an ngai dan ania hemi antirna ta na an man chu French President Emmanuel Macron nena meeting an nei trum kha ania dokan seitak morvevea thuchunga meeting anei pui khan ati chiange anti John Cipher CIA agent Russia rama operation po lo nei to 3 nina soidanin Kremlin chet lak le dan tur hriat thiam chu chona nia chuta thil poimo tak chu Putin a hian Moscow ama in thutluk na asiam top 3 nem ti hriatani ati kumsang nile som pali khan Angela Merkelin President Obama nena Putin a hi khovel danga chengani tina lo soito a tunhnaya President Macron nena meeting an nei trumbok khan Macron chuan Putin a chu khir khiap le midang laka in la rang nina soya anin kom masak lam nena te khin chuan adang lam hle ni na soi bokane athil thlir dana zirin nuclear chelek chu hlavak lo thei ania chuwangin NATO European Union le US te chu direct taka in rol andu lo ani theina lai a omta tinani chu tun buena ron chhuwa chana hian NATO in khochak lama hu hang an nei zel chu Putinan angai theilova Ukraine sipayatir lut ti hi soidan tam berania Russia lam tran tu tele China in an soidu dan berani Joseph Stalin biography lo ziak tole Russian history zira athuzia manga Pulitzer choi moina dong tura chop chuato Stefan Kotkina chuan NATO in zar pharzel na hi achhana ni lo ative thung Russia ho history kanen chuan hei hi an kalphungani kumzabi som pakwana khan lal nuaya sipai chakna an manga ram an lo ladai to a ram dang mi terin lo na lian pui anei kum khwa a NATO wang tilai taka hian tun hnaya thil thleng mai ani love ati Russia in Ukraine sipai tir lu chungchanga hian atum ber chu Ukraine sarkar paithla ka
an thu rual pui thei tur sarkar da ania hei po hi thil thara ni lem lo tina soya Ukraine chu Afghanistan ang chiani tiin entir na apea Afghanistan kha kumsang khajakwa somsari pakwa Soviet Union chuan arun ngal mi alo an sarkar pai thlak phot atuma chumi tur chuan asipai tha te chu Kabula atira Afghanistan hruai tu te an tha nuwa an du duwa an ti koi thei tur Babrak Karmala anda mission lo tling takane mase Soviet Union sipai te chuan Afghan sarkarin puyan mamo don ti hriain an lut thlata helna chuak nen kumsom chung in dona achuak zuya an chak lo zui tale ngal Ukraine hian Putin chuan mipuin andau dalin huaisen takin anram hum him tumin tranan lo khowang ti ngai na aring bik lawane apai thlak tum Zelensky chu sarkarin rel bolna a hlo chama arun ma hian anram mipui zazela somni panga vel chawin an thlop to a mase Zelensky hi rin na in alo huaisena tuna chuan anram mipui za som kuain an thruai tu tan an du le to Putin a chut lok lo pakhat bok chu khothlang ramte ne khothlang ramte an chak to lova China huna hin her chuake ti te chu ti mai alo ne Putin a hian khothlang ramte heti takana a an che thi aring bik lawa Ukraine ram huaisen na chu a chu chual tel bokani tin kotkin a chuan soi heba ka hian hun kal to thlirin Russia chu ache dan nga yin achele tran nina soibok nu naute torna thlen lova an bitumte an fu chat thein omzia anei tak lo nuwa khopui rot na chu athok tamai thina chechen ho khopui grosny te Aleppo te chu alo soi nging hle to nei kha chu Mariupol te Kharkiv ale Mykolaiv te kan hutran mek Kotkin chuan hein dona hian Russia chu an chak ngei aring het bur Ukraine hian social media chuan ne na an changa in dona muale ro chuan a chak zo kan ni lem lo Russian sipai te mason tur chu an lo dang nge ya ma se chak zo kan ni e ti na ni lo chimlama Russian sipai te hian ma an son zela Black Sea le longchol na mun te an thunun zel khochak lama po ma an sona heng patni te hi anin to huna chuan Ukraine sipai te chu an dang chat thei to dona chu an chak lo hun turani ati Russia in rang taka Kiev lak an tumna chu a hlo cham thunga ma se in dona to pe tinani lo in dona hian karthum karli chung vel anin ka hnuwa tuial theile silai mu in che kholte thlona le dang siam thrain chol angai thina chumi hun chung chuan sipai an ron thlen bel bokang hei hi kar thum nai mo karlia athleng chokani atia kan tarlan to in do tho khatna to ti lai kha anio me Kiev big hi an chol lok laya an lo trang tlang theiani chuan Russia in latur chuan hun rei tak adu dona Russia hian nena changma se Ukraine anop chu a har hle anga anop plot ling heklovang Russia sipaite injar phartur chuan Ukraine ram hi azaw lutuklat chumiata na entirna tha chu kumsang khajakwa somlia khan naji hovin Ukraine hi open lo tum tolom an hotel tha te chu an ron lua ngawa Ukraine hi helin an hotel te chu an thlodara Ukraine ram chu an thunun tak theilo Russia laka hian helna chu a om ngei don ti thil chiang ani chuwangin Kiev khopui chu tlomin Russia hian neta poni se an rampum chu sak chu thil har tak turania rambuaya an chuak top thei tinane an ram mun poimo lai ro chu an lua zui arinom hle chumi ni lo vek chuan Russia hian kan nei lo chuan in nei bik heklowang anti theya Syria le Groznya anche danang khan rampuma anche theya Ukraine ta na atraber chu sipaite arei theyang ber dana chumi chunga remna le muanna nei puyane
chu chu hlen chuak turin khotlang ramten ral thua man pek apoi mo rualin boruak anti so sang zelang ti chu a hlau om ve boka Putina min tura palai na thok thei Turkey Israel China te an poimo na chu alang thei ta ne Putin a hian ral thua manei thra a adu chuan nataka chethei reng ania chuwangin boruak chezel tur ti so sang lo zonga malak te arang theiang bera remna nei chu a thaber tiin kotkin a chuan a soi in remna nei tura lapoi mole ta chu Vladimir Putin ane he boina hi engtin nge angai tua ti te tuin nge biase aril ru ne berang ti te thlengin chu tel atul thungane